ole ngai thatu te chibai le vek ule voin hi April ni thum kumsan hi somni panga ninga ni hania tontuma hian kovel mun sang lir nging thlengmek te aron ta lang dona video ma salama khan Japan drama lir nging rap thak tak thleng thu thei chungchang kan ta lang to kha hania he thu chu hi Japan sarkar chuan an lo nei to ani tiang hian thu chuan siama tanga rei vak lo nuwa Japan drama hian li rang hing le ta ani nimin April ni ni kumsan hi somni panga ni lai ni zandar sari le chan vel khan Japan drama hian lir nging a thleng ve le ta ama ero chu van nei thak takin he lir nging hi Myanmar a lir nging ai khan anep zoka ana zong hi 6.0 magnitude ani ole hemi chungchang hi chinglen zolin kan ta lang don ani lir nging na zong hi soita kan khan 6.0 magnitude tania lir nging hian Japan rama Kyushu region asoi na sa a hi epicenter ani bok ing lir nging hi le changa kilometer somthuma thuka an siama vani thlak takin he lir nging hi anat lo hlo wangin nunna chan emo hliam tur ti vel kha hriat tur engma aom lo thu nei tu te chuan an tar lang ani amairo chu tundin hmuna hian thu nei tu te chuan lir nging thlenna hmun hi uluk takin an vil reng ani kan hriat fo to angin Japan ram hi Pacific Ring of Fire huam chunga ania helai huam chunga hian lir nging emo tlang kang hi han siam deuh reng thena achan chu helai huam chunga tectonic plate te hi thua heng mo zatin ang thua chowa hei hi a chet deuh reng thina wangin hei hian lir nging te hi asiam na sa tin soita ila ran soisual om love thu nei tu te chuan he lir ngin na huam chunga cheng mek te chu pim khur turin an hriat tira tin chu baka lir nging hi alo thlen le thut puwa an him thei dan tur kong sang te an hriat tir ani Japan sarkarin mega earthquake chuak thut thei chungchang hi thu chua anon siam to a ewang hian Japan ram chu anin ral ring to hle ani he mega earthquake hi a chuak ani vai chuan mi nuai thum velin nunna an chan thei don ni in an tar lang to kha ania ewang hian tuna chang hian Japan ram chu anim bot saina sa to ani amai ro chu tundin hmuna Japan rama lir nging hi analo hlawa 6.0 magnitude na chau ania tin chu baka chiat na engma athen lo wangin tundin hmuna tan ri chuan Japan ram hi an la him hri ani Japan ram baka hian khovel hmun danga te po lir nging hi hriat tur om chole nuala Pakistan rama lir nging 4.3 magnitude na chu athleng le bok ani April ni hi kumsan hi somni panga ni lai ni nimin khan jing dar ni le mi somnga pariata lir nging magnitude 4.3 na chuan Pakistan ram hi asoi vele boka amairo chu chiat na thleng emo nunna chan emo hriat tur ala umri lo ani tin hei baka hian India ram lama te po lir nging hi athleng vele boka 4.2 magnitude na chuan Ladakh hi asoi vele bok ani lir nging hi April ni khat khan athlenga tlai dar nga le mi somthum pariat khan athlen thu National Center for Seismology an tar lang ani lir nging hi 4.2 magnitude na ani chungin an siam na ero leichung ril kilometer za somsari pariat thuka ania hewang hian lir nging hi anat turangin analo hlo maya Ladaka cheng te hian an van nei pha tin soita ila kan soisual wang chu tuntin hmuna hian chiat na thleng emo hliam tur hriat tur aum ri lo ani ole khang te kha tun chumbi ka lir nging chungchanga thil thleng sang khovel puma kan hriat thei te chu ania vanei thlak takin heng lir nging te hian chiat na rap thlak tak an thlen lo ti kha kan hriat a thome amai ro chu Myanmar bik ero tundin hmuna hian an la buai hleya nunna chan po an tam to a mi sang hi za sari chuangin nunna an chan mek to ani
thei dop chuin tun din hmuna hian liam tur te le mi thi te hi lak chu tumin thei dop an la chu zel ani ti kha kan hriat a tha ome ole tuna ve thung chuan Myanmar lama boina thleng pakhat hi kan tarlang vele don ani China chuanin kan hriat theuh angin Myanmar a lir hing tur te chanpui tur hian an mi le sa ba ka supply tam tak te an thon lut to a thei dop chuin lir hing tur te chanpui na tan hian an pen chuak mek ani nima sela heti lai kara hian Myanmar sipai lam te hi an chemoi vak lo ni na langa China mi le sa an mani chanpui tura kalte chu silaya ka a an lo vau ani Ewang hian China sarkar chuan Myanmar sarkar hne na hian an mi le sa te an him thei nan thei top lo chu pui turin angen ani April ni khat kumsan hi somni panga thole ni khan Myanmar sipai te hian Chinese an mani chanpui tura kalte Red Cross Society lir thei pakua te chu silaya ka an lo vawa ama ero chu hetian vau hnu hian thole ni khan Chinese Ministry of Foreign Affairs chuan an mi le sa te le an supply te chu a him ti an tarlang ani zona lian tak om thei ta chu engwangin nge Myanmar sipai te hian Chinese mi le sa an mani chanpui tura kalte hi silaya ka an lo vauna chan kan ti chuan Myanmar sipai te hian lir hing thlen na hmuna hian phalna mu mal tak om lova du duwa lu chuari ngot thi an phal lo wang ani hewang hian aniang chu an ma ni chanpui tura kalte hi silaya ka an lo vauna chan amai ro chu hetiang hi an ril ru ni ma sela Chinese lampang heroin chiat na rap thlak tak an to laya hetianga phalna nei nga ya midang te chanpui chu thilboi thlak ani thu an soya chuwangin theyang tokin ma an la a ni ma sela Myanmar lam sipai te hian an ngai thei da vak lo ni in alang zir top ni liam ta lir hning rap thlak tak awang khan China chuan an mi le sa mi thiam le rescuer te zanga chuang Myanmar a hian an thon to a ti chuan an ni hian thei top chuin lir hning tur te hi chanpui turin ma an la to a tun din hmuna mi pakua chan chua an nei to ani tin hetia tha an tho ba ka hian China sarkar chuan lir hning tur te chanpui na tan hian US dollar makta doi som pathum le point riat chu chanpui na tur an pe to bok ani Red Cross Relief Team a hian member som panga an oma ti chuan Mandalay ni lai ni nimin khan an thlengti news agency Xinhua chuan an tarlang ani State broadcaster CCTV na tarlan danin China hian chanpui na dangpo tuna hian thon le tumin romman na an siam meka tukin jing ninga ni khan Myanmar a hian China chuan supply tam tak an thon lut le to a chungjinga chuan riana tur tent zariat tin blanket sanghi ebaka hian biscuit box sangthum lai mai an thon boka din water container tuin tur sangni lai an thon lut to bok ani hetiang hian thei top chuin China chuan ma an la meka amai ro chu Myanmar sipai te hetiang zonga an ma ni do dal zonga an che zel chuan an tan thil thalo tak a thlen zok arin om ani China chuan tun din hmuna Myanmar sipai te baka helpol te chu an mi le sa an him theinan hian ati ti pui to ni puin an tarlang ani ole kha tun din hmuna China mi le sa Myanmar chanpui tura kalten boina le harsatna an to dan ania tuna ri chuan sarkarin ma an la ka wangin an mi le sa te hi an la him ri ani ama ero chu China kherlo po hian ramdang puin an ma ni chanpui tu te hian boina an tok thei ti chu chiang takin a hriat ta a emi kong zong a hi chuan Myanmar po hian hriat thiam na lian tak an nei angai ni in alang ole khati zong kha tun tum video a lir hing chung chang le a be bom kan ngai thak thei chu ani ye